ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina tana kan zir hole tur chu eng Vangin nge Zirtirtu i Mamawh ti ani don ani tin shetutam takte zinga kaka athu ishiat te kha chung chu mirin midang te zirtir chhong theitur ang te hna chuan koltir ro Timothea thon ni bung ni chang ni milar tak te po hian Zirtirtu an Mamawh china khovela zai thiam ber te chuan zai Zirtirtu an nei veka Olympica in fiam mi te po in Zirtirtu an nei bok chin CEO chaber te po in sumdon na lam Zirtirtu an neya Zirtirtu te hian ichak na khanna sa thei ang berin mandan an zirtir che a ichak lo na ti tlem dan an zon pui bok chin che ani Bible a hian in kai shwai dan emo in zirtir dan bul thut zong a in ziaka Joshua kha Mosia na zirtira Solomon kha Davidan a zirtir boka Davida kha Samuelan a zirtir veli ani tir ko pola khan Timothea le midang enge mozat kha zirtirina kai shwaya pola chuan Timothea thon ni bung ni chang ni a chuan heti hiana soya tin shetu tam takte zinga kaka athu isya te kha chung chu mirin midang te zirtir chhong theitur ang te hna chuan koltir ro ti in pola khan Timothea kha azirtira tin Timothea po khan mirin midang zirtir chhong zel tur te kha zirtir ve turin ashil bokani pathian chuan mirin tak telaka tun lai chuana po hiana be se zela achan chu tiang chu midang zirtir na konga kan chanlin na turani wangani ani na taka chuan tuna po hian tharau lama min Zirtirtu kanun kong shanga changlian tura dam chunga min kai shwai na ra chu kan sing me kani Bible chuan pathianin zirtir na shang panga a ko shan te hna min pek thu asoya chung zirtir na te chu engemo bik thilatan zelani tin rin na le pathian fapa shiat na konga chuan thukhat vua a pui tlinga Krista fam kim na len ziat luka kan za a kan lo ma lo zong rong bol na thok tura mithiang hlim te ti fam kim nan Krista taksa siam chaturin chen khat te chu tir ko watan te chen khat te chu zol neyatan te chen khat te chu chanchin thashil tu watan te chen khat te chu ko shan chom tu le zirtir tu atan te ape a FSC bung li chang som pakhata changa som pathum heng zirtir na shang te hi achan ishefia thiamem le heng kai shwai tu te hian an mi te an zirtira chak taka an chan len theina turin an thoka kan zira kan chan lena kan lo chak thei nan Zirtirtu hi tu te pon kan Mamawh vekani Zirtirtu emo kai shwai tu chu tharau lama mi puitling chian nei te ko puirin tlak tak mai kan lakadik takaluang chuak ngam te kan swal na le chaklo na soilang chin te kan chak zel na tur le chan len zel na tura min fui chin tu te anni pathianin itana arwat konga chuan heng kan soi te hian I reng theina turin an pui don che ani inun chu ze nei thei ang bera I man don chuan Zirtirtu le kai shwai tu I tum thlen pui tur che I Mamawh em ani mi chafam kim an ni angai lova nang aya pen khat tala masa an ni mai kha to kani ti chuan tharau lama I lo chan len chuan midang kai shwai tu I lo ni ve thei don ani vo in ni kan thungai thlak poimo tak hi ataka zom cheu turin kan zawai in buat sayang u lalpan kan thungai thlak te kan zatan malmin som sak cheu ro se amen